Tun tumah chuan khawvela thlawhna tum hmun hlawm ber ber te kan thlir dawn a ni. An vai chuan kan thlir ho hman lo vang a, tun tum bikah chuan a langsar zual panga te chauh kan thlir ho dawn a ni. Lukla Airport Lukla Airport hi Nepal rama khaw pakhat Lukla an tih hmunah a awm a. Lukla khua hi khawvela tlang sang ber Mount Everest thut hmuna awm a nih avangin he thlawhna tum hmun pawh hi tlang pangpera siam a ni a, khawvela thlawhna tum hmun hlawm ber te zinga pakhat a ni. Heti khawpa thlawhna tum hmun hlawm a nih lai hian he thlawhna tum hmun hi a lun zek mai a. Hei hi a chhan ber chu Mount Everest a lawn tur te luh leh chhuahna hmun ber a nih vang a ni awm e. He thlawhna tum hmunah hian luh leh chhuahna hmun khat chauh a awm a, a thlawk lut leh thlawk chhuak pawh hetah chauh hian an lutin an chhuak thin a ni. He thlawhna tum hmun hi a tawi em em a, hei bakah hian electric an neih that loh avangin pilot te tan lei lama mite biak zung zung a harsa thin hle a, hei vang hian lei lama control tute puihna tel lova thlawhna tumpui a ngai zing hle a ni. He thlawhna tum hmun hi kum sangha zakua 40 chho daih tawh khan Sir Edmund Hillary chuan a lo siam tawh a. Mahse tuna a lan dan ang hi chuan kum 2001 khan an siam tha thung a ni. He airport runway hi a tawi hle mai a, a dung feet 105 leh a vang feet 60 chauh a zau a ni a, tawi ve tak a ni. He thlawhna tum hmun hi sea level atangin feet 9,000 laia sangah a awm a, hei vang hian boruak pawh a inthlak thut thut thin a, tum dawna ruaiah thlawh let leh fo a ngaih phah thin a ni. He thlawhna tum hmun hi Kathmandu atanga pan thin a ni a, minute 40 bawr vel thlawk a ni tlangpui a ni. Boruak inthlak thut thut a tam avangin Lukla hi Kathmandu atang pawhin zing karah khaw that lai takin an chhuak thin a ni. Lukla khua hi engtik emaw i la tlawh duh mai thei a, i lo tlawh ta a nih chuan kal lamah thlawhna vei lam tukverh bulah thu la, haw lamah ding lamah i thu thung dawn nia. Tihian khawvela tlang sang ber ber leh mawi tak tak te i thlir thei dawn a ni. He thlawhna tum hmun hi a hlawm viau nain Lengpui thlawhna tum hmun aiin a lun daih zawk a, nitin thlawhna 50 ver an lutin an thlawk chhuak thin a ni. Toncontin Airport, He thlawhna tum hmun hi Honduras a mi a ni a, tlang lian pui pui kara siam a nih avangin thlawhna tum tur pawh fimkhur a ngai hle a. An tum dawn hnaihah hian degree 45 velin thlawhna her kawi a ngai a, chumi hnuah rang taka thlawh hniam tir a ngai leh a. Hetia rang taka thlawhna thlawh hniam tir a ngaih avang hian a hnuaia tlang pawng lo awm hi sut a hlawm thei hle a ni. Pilot experience nei tha tak tak te pawhin he thlawhna tum hmuna tum hi an hu phur thin hle a, vawi engemaw zat chet sualna a lo thleng tawh nghe nghe a ni. Chet sualna thleng tawh zingah hian kum 1989 a Boeing thlawhna che sual ta kha a rapthlak ber niin an sawi a, hemi tum hian mi 32 lai an thi a ni. He thlawhna tum hmun tihlawmtu ber pakhat chu thli nasa taka a thaw thin vang hi a ni awm e. Tum dawna a hlawm tluk zetin thlawh chhuah lam pawh a hlawm a, tlang su lo tura rang taka sang taka thlawh chhoh nghal a ngai a ni. Courchevel International Airport, He thlawhna tum hmun hi France-ah a awm a, a hmasa bera kan sawi tak Lukla thlawhna tum hmun aiin runway a la nei tawi zawk a ni. He thlawhna tum hmun pawh hi tlang panga awm a nih avangin a sir velah hian tlang sang tak tak a tam hle mai a, pilot tan a awlsam dawn lo tih a chiang reng a ni. Thlawhna tum hmun dang hi chu a zawl tlangpui a, mahse he thlawhna tum hmun erawh a awithlak deuh avangin tum a ti harsa zual hle a ni. A tum aiin thlawh chhuah lam hi a la harsa zawk niin pilot te chuan an sawi thin. He thlawhna tum hmun hi sea level atangin feet 6588 velah a awm a ni. Princess Juliana International Airport, He thlawhna tum hmun hi Saint Martin, Caribbean ah a awm a. Thlawhna tum hmun hnai te ah hian Maho Beach a awm bawk a. He beach ah hian mihring tam tak an lo awm thin avangin thlawhna a tum dawn hnaih hian chet sual a hlawm thin hle a ni. Hei aia la hlawm zawk mah chu he airport hian runway tawi te a nei a, he thlawhna runway hi feet 7750 chauh a thui a ni. He thlawhna tum hmun hi a tirah tak chuan thlawhna te chi chauh tumna tura ruahman a ni a. Mahse khawvel a lo changkang chho zel si a, mipui ten mamawh an nei tam tulh tulh a, hei vang hian thlawhna lian chi Boeing 747 te hial pawh an tum a lo ngaih phah ta a ni. Hetiang thlawhna lian chi hian a lo berah runway fit sangriat atanga sing khat inkara thui an mamawh a, mahse he airport hi chung ai chuan a tawi si a, hei vang hian he airport hi a hlawm ta em em mai a ni. He airport hi indopui pahnihna 1942 bawr vel khan US sipai te chuan an thlawhna tum hmun atan an siam a, hemi hnu kum rei lo te ah khualzin phur thlawhna tum hmun atan an hmang zui ta a ni. Paro Airport, Khawvela thlawhna tum hmun hlawm ber ber an sawi apianga an sawi hmaih ngai hauh loh chu Paro Airport, Bhutan rama mi hi a ni awm e. A hlawm hle a ni ang. He thlawhna tum hmuna thlawhna tum tir thei hi khawvelah pilot pariat chiah an la awm a ni. Hei hian a hlawmzia chu a ti chiang viau in a rinawm. Himalaya tlang sang tak tak ten an hual vel a, tlang sang tak tak kar a awm a nih avang hian tum leh thlawh chhuah a harsa em em a ni. He airport ah hian zana tum an phal lo bawk a ni. Runway fit 3100 chauh a thui a neih avangin thlawhna lian tan tum ngaihna a awm lo va, a runway hi thui viau pawh ni se thlawhna lian tan chuan tum a harsa viau thoin a rinawm a ni. He thlawhna tum hmun hi a awmna pawh a sang a, sea level atanga tein feet 7004 sangah a awm a ni. Ziaktu tam tak leh mi tam tak chuan he thlawhna tum hmun hi khawvela thlawhna tum hmun hlawm berah an ngai a ni.